An huat kha la thin khawp mai a. I hei zirtirtu han nih hi chuan naupang hian min lo dah sang khawp mai, kan lo nih hnu tho kha nia inven fimkhur hi ngai ve thin khawp mai a, nikumah te pawh i boruak neuh neuh te kha. A tuna kan zirtirtute ka ring hlel leh eng emaw ni lo in han sawi lan ve kha tha ka ti hei sir Hriatpuia te ho tlangval an la naupang an hmel pawh a la thar deuh sarh a, naupang tan chuanin han star deuh leh han ngaihzawn mai tur ang che Miss Dami te pawh an nia khang kha nia eng nge ni helaiah kan sawi ve hrim hrim a sar kim a te chu A zawng chiang pawh ni se naupang hi a ni. Salman nuna pawh hi a zei rual a nia, ka tlangval lai min ti hre chhuak vawng. A chhan chu zirtirna hian a tui ve a, keimah ang deuh kha a nihna lai hi tam tak ka zuk hmu a. Han khaikhin ila kut ben hluah hluah na tham a nia. A rawn luh tir chuanin a ni tak tak hei Miss Faktei hi kan sikul kan fakna ni se, naupang hi kan lo deal thiam ve ang reng a. A rawn luh tir te phei chuan a inhre kher lo ang a, kal bu deuh tlut tlut a ni. A inkil tawih eng nge ni, ih a social eng nge ni rual kha a pawl lo tawp mai ni kha kha. Amaherawhchu chu class ten ah kha chuan star a nei ngam tawh a. Ropui tak a ni kha kha. Tunah pawh Drama khan a changtunu ah khan a awm vek a. Hetiang khawpa thu a rawn sawi thiam te pawh kha ih a ti a rawn luh tir hmuh ula chu mak in ti ve hial ang kha kha. Ka inchhuang ve viau a nia. Kha kha kan sawi lang ve a ni.